Ram thianghlim hi a zim ve si a, vawinia pawh hnam thum, Juda hnam leh Benjamin hnam leh Menashe hnam kan awm chung pawh hianin kan chep thawkhat chu ni tawh si a, engtin nge kan unaute Israel hnam dang pakhua khawvel killi a bo leh hnawhdar awm te hi kan thawngki leh ta sengin engtin nge kan awm ang tiin kan lo rilru hah lawk emaw kan nu te lo hai Rilru viau pawh ni mai thei a, a ni taka ram thianghlim hi a tle em em mai a, khawvel thil an ngaihtuah chuanin ram zim ve em em mai a nia. Helai hmunah hianin makta duai tam cheng tur leh khawsa tur chuanin a hmun hian min daih loin a hmun hian min zawh pawh a rinawm lo a khawvel thil chuanin. Mahsengin ram thianghlim hi kan hriat angin sakhi tehkhin a nia. Sakhi pawh hi a dam lai chuanin a A vun a hi a fan an tia, a thih tawh hnuah a a vun an han lip hianin a sawng teh vek mai a, tah chuanin a sa a sa kha ih han khuh leh tum ta sengin a vun khan pakhat maiin a daih tawh lo en tih ni chu. Khatianga a vun an lih hnu khanin a sawng teh a, mahse a dam lai kha chuanin tiang khanin ih kha a vuna kha a fan thei a, sakhi a taksa pumpui kha enge a khuh thei e tih kha a nia. Israel ram pawh hi ram thianghlimah Israel fate kan awm chhun a ram hi fan ve zel mai an ti a. A ram hianin enge kan zavai a len theihna turin a fan a tiang khan zau takin a lo insiam a. Mahse Israel fate kan chhuahsan hian ram thianghlim kan chhuahsan a ih kan rauhsan hianin mah hi a lo insawng teh a tiang khanin ram thianghlim kha a awm thin e tih kha a nia. Chu chu i ram thianghlim sakhi teh khin a nihna pakhat a nia. Dang lehah chuanin sakhi pawh hi a nun lai chuan a dam lai chuan a vun te hi a mawi a, a nung sar mai a, hmuh pawh a nuam a. Mahse a thih tawh hnuah chuan a mawina te hi enge a hlau a tih hianin a hmuhnawm tawh loh tih kha a nia. Enge awmzia kan tih chuan Israel fa te ram thianghlim kan awm chhung chuanin a ramin a thatna te chhuah a, malsawmna te hmuh turin hmuh turin a awm thei a tih hianin engkim engkimah ram thatna leh ram enge zazona engkim engkim kha a awm thei a. Mahse Israel ram Kan chhuahsanin, kan rohsan a nih chuanin a malsawmna zawng zawng te kha tiang khan hmuh turin awm loin tiang khan awm thin e tih kha nia, kha kha sakhi teh khin a nihna chhan pawh kha nia. Nia ram thianghlim chu nia Israel fate tan chuanin kan zavaia leng turin a awm thei dawn a, kha kha kan lungaihna tur awm lo anga khawvel thilin keimahnia enge rilru hahna tur awm lo anga Pathian ina min tiam ram a nia, kan zavai tana leng tura min siam a nih vang khanin enge kha kha lungaihna tur awm lo anga kan pa Jakob-a Lapa Pathianin mal a sawm lai pawh khanin Bethel-ah muin tinah khan zanah mumang a nei a, Pathian inlarna a hmu a, Pathianin i butna hmunah kha i thlahte leh i fate leh i chhuan lo awm zel turte tana chatuan tan pek i ni ang tih ah khanin Pathian a tiam kha a nia. Mahse ka mutna kha zim si a, te si a, engtin nge khalai hmun te ah kha Israel fate tana chatuan atan Pathianin ro atan min pek a min rochun ang. Kan tih chuanin kan tuah mithiam ten an hrilhfiah chuanin khaw Israel ram pumpui hi a lo intum tel a, lo insawng teh a, kan pa Jakoba hnuaiah khan a lo lut vek mai a tih kha nia. Kha kha Lalpa Pathian ina kan pa Jakoba thutiam a kha ram thianghlim pek a kha hei ram thianghlim vawiin hi kan neih zawng zawng a te kha kha rawn intum telin hnuai a lo lut kha kha an sawifiahna leh an hrilhfiahna a nia. Tah chuan engpawh ni seng ram thianghlim hi enge zim viau mah sengin Kan vaiin kan leng dawn a, kan zavai tan hmun awm dawn a, rawn enge fan anga tiang hianin a ropuina leh a thatna leh a malsawmna te rawn chhuah anga, kha kha nakinah hun lo la awm tur a, kan chunga thil lo thleng tur a ni ang a. Ih bakah kan tura mithiam ten hmanlaia Israel fate ram thianghlim awm laia ram thianghlim ram len zia an sawina ah chuanin Lal Ianai hun laiin ih kawt enge ih ruam pakhatah phei chuanin ih khua ih nuaih ruk a awm a an ti a, khaw tinah khanin I mi a lo ber a, enge cheng nuaih ruk an awm en tih chu khaw khat zel a, khatiang khawpa ruam enge i hmun zau leh lian em em mai i kha kha hmanlai vawiin kha kha khawilai hmun nge ni chu kan hre lo ang mahse in Israel ram kha fan thei Israel ram kha enge Israel fate kan sa vai tana hmun awm thei tur khanin enge kan mamawh danna zirin leh a chhunga kan khawsak danna zir khanin a zauin a lian thei e tih kha ni dan chu vawikhat nia i kan tura mithiam te pawn Hei kha enge ti tih nan nei a, Lal Ianai hun laia ram ram Israel ram len zia te an sawi a tiang hianin an ti ti ho a, tah khanin Rabbi Yochanan te Rabbi Ula te tah khanin ih khatiang an sawi lai khanin ih enge Pathian ring lo mi zan tel mi pakhat khan in uar mah mah ni lo maw in ram thianghlim hi in fak dan hi em em hi a a ni thei lo ang tiin mahsengin Rabbi enge hi Khaninah khanin Israel ram ropui zia te leh Israel ram enge chungchhuan zia te, Pathian ina englai mai pawh a a mit a lenna ram a nih zia te leh chu i thil mak khawvel thil mak hmangin i ram thianghlim enge tih zauin tih len awm theih zia te a hrilh a, i kan hriat angin Jerusalem khawpui thianghlimah te pawh i Mi zawng zawng Kan enge kan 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 lawn chho vek a Israel hnam 12 te tumah in a chep a hrehawm hmun ka nei lo an ti ngai lo a. Bakah chep taka khatiang an din khanin enge an han bawkkhup tur kha chuanin enge Pathian hming Shema Meforash an ngaihthlak lai khan Jerusalem temple ah khanin bawkkhup a ngai a, enge chep taka ding a khatiang a insit thuam an awm lai kha an bawkkhup dawn khan khawi enge hmun a awm ang tih chuanin an an bawkkhup na tur kha hmun a lo insiam leh mai ni chu tiang khanin thil mak ram thianghlim ah hian tam tak hmuh tur leh ngaihthlak tur a awm a kha kha I helai hmunah pawh kan thil enge i sawi leh kan thil ngaihthlak thar ni sengin i chuanin vawiin ni chawhmei ni a nia, i ram thianghlim ah hianin chhiatna hrang hrang a lo thleng nasa tawh a, Israel fate tana ṭahna leh lungngaihna te kan sual vang a nia, chu chu vawiin kan chawhmei pawh hi i chawhmei ringawt hi awmzia awm dawn chuang lo a, kan chawhmei hian kan tum tur chu piantharna te, rilru a intuaitharna te kan nei anga keimahnia kan sual insimna leh kha kha enge i Piantharna rilru kan neih theihna tura khatiang a rawn kai thotu kha chawhmei kha hmanrua a nia, kan thil tum ber kha chawhmei a ni lo a, ih kan chaw kan ngheih ringawt a, kan rilruah sual kan eng nge thlauhthlak duh chuang loh chuanin kan rawh mithiam ten i rannung thi hum chunga mikve a eng nge inphum tum ang hi ni e an ti a, mikve a inhnim tum ang eng nge awmzia tih chuanin kan bawlhhlawh chhan ber kha kan thlauhthlak chuan kan paih chuang loh chuanin mikve khan inhnim ringawt mai la engtikah mah kan thianghlim dawn chuang lo a. Chuvang chuan chaw nghei ringawt ila, ka thinlungah sual ka sim duh chuang loh chuan, pianthar ka duh chuang loh chuan ka chawei khan awmzia neih thui dawn lo e tih kha a ni dawn ta ni chu. Vawikhat thawnthu tih hianin sawi a ni a, hmanlai chuan Israel fate a inneih hianin monu leh mopa hmaah hianin ar nu leh ar pang kal tir thin a, tah khan mipuiin ar chaw khan an tih khan buh an vawm thin a, khami kha Siman Bracha malsawmna chhinchhiahna a ni e an ti a, ih an nupa kha tluang taka inneih a, enge ih Fanau nge i malsawm tluang an lo awm chho a tiang a, ei leh in turah te hniang hnar tak an awm theih tur khanin khatiang khan an ti thin ta ni chu. Vawikhat mawng leh lehma pa in neih lai khan tiang khanin ar nu leh ar pa kha i an kal tir ta a, Rom sipai ho an lo kal a, i khatiang khanin an ar nu leh pa khan rawn laksak ta ni chu. Tah chuanin Israel faten an tih dan thin an custom a nia khatiang a, tham loh deuh mai a rawn tih kha an thinrim khawp mai a, anmahni zingah hianin mi pakhat enge i Mi chhim lampanga awm mi chhim enge mi chak a niang chu chhim lam mi chak i Juda khami kha kha a rawn zuang chhuak ta tah khanin khang rawm ho khan bei ta a ni chun. Kha pa kha chak zia leh huaisen zia an sawi ah chuanin a vei khat zuan ah ringawt pawh hian kilometer khat a zuang a thui hi zuang thei a ni ti a. Tah khanin kha rawm sipai te kha an bei ta a an hlau em em mai a tah chuan an lal khan lal lukhum kha a dah a tiang khanin i Pathian lakah enge hei engtin nge ka tih dawn mahsengin i Kha Juda mi huaisen pa, mi chak pa pawh kha a lo chapo ve deuh a niang. I Pathian hnenah i tanpuina tel loin kan hneh thei. I he mite hi i tel loin enge kan kan tlawm thei e tiin eng emaw tawngkam i chapo deuh kha chhak chhuak a niang chu. Vawikhat kha pa kha a enge inthiarna a lut tur a khatianga a kal lai a kal lai khanin rul in lo chuk hlum e tih kha nia. Khatianga rul in lo chuk hlum takah khan kha Rom sipai te pawh khanin Tha thar rawn nei lehin Pathian hnenah eng nge chhinchhiahna Pathianin Israel fate bei tur hianin ni phalna min pe aniang tiin a rawn bei tur in in kal chho leh ta. Mahse in tun tumah chuan bei lo ila a lehpekah bei zawk ang tiin tikhanin eng nge i kir lam an pan a. Khatianga an awm lai khanin Israel fate nia i Rom sipai te tlawm tak leh eng nge khatianga bei lo an hawngah khanin lawm lutuk mai kha meipui an chhep ta ni chuan hlim a tiang khanin Enge ruai an hreh a, nuam takin an hmang a, an mei chhep te chu a an a chhep an chhep len zia an sawi naah chuanin ih kilometer khat a hla atang hianin a eng atang khanin thil enge ih te reuh te te pawh hi a hmuh theih a ni a, entir nanin zungbun a zia a hi en duhin tian kha mei alh kilometer hla atanga Israel faten an mei chhep atang khanin khami hmang khanin a en theih a ni chu khatiang khawp khan mei enge an chhep a alh nasa tiang khanin khatiang kha rawng ho khan an hmuh khanin E, Israel fate hian tiang hianin enge i tlawm leh enge anmahni bei ngam loh mi ngai niang tiin an rilru ah khan tlawmngaihna rawn nei a, tiang khanin Israel fate bei tur a rawn chho leh e tih kha nia. Khatiang khan Israel fate an rawn bei a, tiang khanin mi tam takin khalai hmunah pawh khanin nunna tlaiin an thih phah ta. Tiang khanin nia Israel ram a thil thleng tam tak hmanlai Rom hun lai te emaw Greek hun lai te a ni emaw tiang khanin hmelmaina min awh bet laia thil hrang thleng thleng tam tak a awm a. Mahse kan sawi angin Israel faten hetianga kan chawnghei nia te hi I kan Pathian hnena ka inlam let a, sual kan sima kan piantharna tur tih kha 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 kan chawhei chhan leh vang ber tih kha kan hriat tur ni sengin ram thianghlim a kan haw ki leh te Pathianin kan duhzawng enge i kan helaia a duhzawng kan tih a rawn ka bawl te hi Pathian duhzawng leh lawmzawng lo ni sengin helai hmunah hianin thlamuang tak leh enge i zalen taka kan awm a, Temple thianghlim sak a lo nih leh a, nitina Pathian rawngbawlna kan theih kan neih theih leh turin Pathianin Kan zavai mal min rawn sawm seng, kan chawhngei te hi a thlawn mai anih lohna turin leh kan chawhngei mang te hianin Lapa Pathianin kan piantharna te min lo pawmsak sengin, kan sual ngaihdamna te min lo pawmsakin, kan sual lakah min tleng faiin kan tan tlanna famkim lo tir rawh se tih hi lai tanga kan thusawi ni sengin kan zavaiin i chawm muil theuh ule.